chutia Leona chung chang hriat chak taka David om lai chuan Jason chuan Leona hi chu adang dai venia apa hian apasal tur hi azon puina sa ka khia so lo chuan mi panga paruk lai chu a hnol toin ka khia mi pa engang mi nge du ti hi tu manan kha theilo atia anzinga pakhat chuan enge chu chu on sei chu chan a kampu ber hian alo ngai na deuh takin ka ti mole mei chi ol ai takani lo zia ka soi mai nia a hantia chuta chuan an nui deuh haka anzinga pakhat chuan kan pu chu lensi nen anin nei trap to lom Leona chu anawania chu tiang ngai dana nei lo to pang alo tia David chuan engponi se nia in soyang chuan Leona chu tun hnai deuh khan kan kong ve deuh china mei che ol ai lo tak chu ni thinlung hne sak po ha kan takani ami zia te hi kalom zong takani tat mai sia chuta an ngoi deuh ta thup maya nia di kalom nupui nei to em po ilan ni lova mei che dang ngai sak thei to lo top po ani theinem tin an lo sia chu vela de roi khalo tong chuak ve ta Mr David Leona chu khre chen zoli du chuan trampui thei dan chu ka khiania atita midang chuan khria chak takin an enta thup maya ma se mi than khat chuan ani do na mi an soidan chuan nangpo a hnol ve tho chen titlat khami zana thil thleng kha kan kha thup ania an lo tia chuta de rel chuan ke chu min hnol ani mai thei ma se kan pu ber hi ka trampui du ni mai chu chu aswalam ni kan pu ber chu a hnol khek lo mai thei sin atia David nen hian anin nel vak lova ton chu ma hian anin nel thei deuh pha be sein Max Cornan pui aduni David chuan ani chuan ang tin mo min pui thei dan tur chu han soite atia derel chuan Stevie dai chu alo phora hei hian a pui theng che atita mi te chuan le khabute chu an han na enge ani chian khailova David chuan han honga achira ani puna khathiam che lo ma sa chir mek lai chuan derel chuan kha I chir lai dai rei nei tu kha Leona hinia a chan chin tam taka in ziak yo khia chian du chuan yo khia chiang na zol thayang atia derel chuan ke chu ka chiar to a Leona hi Mr Marvel chung kwa a alo lan thut dan te poi ka khevek I chiar chuan ni kha thei meang Leona hi na khiat na hlo vek to a khiat na hlo ma chan chin in ziana bu ni kha atilia chuan khami zan min hnol zan khan min hnol chan ber chu ai tur du tak mai pakhat mir theipa khana pe fu tlat maya chu vaimia mania April ni sari kha I chir chuan atet laya vaimiam du thin zia le a eya pianga mi tuet lak thin thu te in zia ka anu angai thin zia te atita zel mai David chuan han keu watwata alo in ziak chi chi zel boxia David chuan derel lo thun hai te atia Leona chan chin chiang zok a kha zel du ni medang ho chuan chutia derel ko nai big chu an lo thik viau maya an pu hi tlon an du veka atlon thiam ani to maya chuan hei hi engtiang takin mo ka man tang kai don a hantia I chiar zel chuan mangai deuh mai neya chu Alex ain tiang khapa khana thil ti pui thin aziak lang veka Alex na ti pui thin ho kha chin chia vekla khatiang chia khan hun man pui vela a thin lung chu ne wat ka bei sei atita azia phian don chu tin an nuita ti chuan Leona le Colin hi anin classmate ti kheta wangin Colin nangpo lokang haite kamomo don che atia ako nai veta ole atu ka chuan David chuan Leona chu akola Leona naktuk chu in university ko ta khan lo omla in hulokang miang atia Leona chu na khathiam lo khop maya ma se han nial ngot thu om lova a ole ati ve maya ti chuan le David chu vakalta a in che dam po in che dam pa ngai sat ye nei che ya Alex ang vera nyang chu thom ho chang kang eng ma halova akar po keng lova tu hu lo tak siam hang ve maya han en mai poin mi pa ngai sat lia ve mai angena langani David nang mai ni to tin Leona chuna lo hai trepa oni e kan chung ko hi chung ko hausa kan ni lova kapi hun lai tang to in hausa ve tak kan ni thina chu wangin hetia in che hi apoina ka khailawa chu wang ni khamin hai a hantia voin chu eitung lo leng che country lo makalang miang athia Leona chuna khathiam lo khop mai ma se azui vezel phata midang ho chu
an lo in line deuh thap mai a ta khan lo thula kalova le kep mai ang che tin David chuan a soya chuti lai chuan me che pathum hin lo ruta David an mu chuan o mak thrin helai mun hi chu a thlona thil sem nei mon ti thina thiampa kan lo ding hmasa tiang keini chom poisa kan nei tin adin na chuan lu lan mak maya pakhat zok chuan kong sio vela e tur zo an tam kha anin line lawang baleila a ulsama atlom zok bok atilia pakhat chuan he pa hi ka khia biology class mi kha in chei thung theideu kha atilia liana chalo thowa inva zaklo ve mole tunge ani in khiem a hantia David chuan liana chu a signal zewa soisu tiniom tak hian liana chungoi ta me chho chuan liana he pa hi namang tangkai don che nei hi isum e tumani hi a hanti khama David chuan ai tur du chu soya tui botol panhi nen atia hui ha tui le tur te na in lai na in tur tui danga tamte ang nen antelia ma se ale na tur nei lo niang antia an nui liam maya ti chuan chung me chu pathum te po chuan an ei tur te chuan le zon hu chuan pon lama an chuak da pona chuan thingbuk hmaya kolen khana lo nga ka khale in lo tur chu in ti try atia kan lo me kolen ma se ngati nge kha pa kha musit dewa tuwa min ti tir chan liona la khana chan mel go puisia min huat pha ve chuan o atidia kolen chuan a chan chu kha nun kha anun luyami anga ni tlatani atia a thu sei chu om zian kha thiam che lo chuta a chan an han zot chiang la ngela kolen chuan ka soi da wang ka ti zata ma se thu kin von thei chuan kan soi nge kha pa kha David Dragania mi thil ti thei tak kan kho puya chuan thil ti thei bek ani tin a soi fia tron ta ni chuti lai chuan David khan liona hena soilo duka ka du chan chu khang mi te khan kanin an khiat chuan an zak don lutuka chu wangin ti khan ki chuan ka tuang liam mai thei zo ka ilo kha thiam don nia atia liona chuan o ka kha thiam me atia ani chuan solaya dil pakhat kama khan eyang miang a hoi vel po anuam sin atia ole tin uncle ta lungpui thutran deuh hi lo oma chuta chuan an ei tur chun da helai vel hi kal toem dir kam vel hi anuam sin tin han kal kol pui chu adu thua soya liana chuan ni aya thalom atia dir kam vela chuan uncle zai zaya kolan khan tol thuk theina tur na la lo siam sa mu theido turin grass vel chuan a khu moi veka chulai tak mai chu liana chuan a futa a tol thuta zot mai tuya chuan atla thata bok maya liana chuan mang ang takin min puite tina au chuak ta liana hausu tin azuang thlave ngala liana hian tuya hleu thiam lo ti khasa veka ti chuan azukua pon lama chuan a hleu phei puya tuitlem zong chu alem nual ti khiata a khu deuh hak hak maya I tryem a hantia ka try kalome atia a hu vek mai angponi se an university omna hlo boka in thak phot la trying ka khia atia in thak tok chuan an let leya ti chuan dil kama chuan an kal leya David chuan helai hmuna kal le kham po angai to lo nia idu phot chuan hundanga po kankal theini o atia a try tuin haya khan to lo ira ni mai atia an ei tuk lei po chu alo dai trap to Bausal chu an han honga amma Alexanena an ei thun che kha David hian a leya ti chuan han eita arim le atui dan te chu liona chuan thil khriat chu anei hian ein khria nichin khan tuya katla mi pakhatin min ron chana tuya katla mi pakhatin min ron chana ti chungai to tangut mut mai aton to nu ni tlatin a khria chuta David lam chu hoya mi pakhatin min ron chana David hian min ron chana ni atia amit ti chu alo ruanga chu vela David chuan liona nga tinge alo ti vata nichin khan tuya katla chuan min ron chana nang chu chung ko ho sa tak nia inun na thapin min ron chana nga tinge atia a ho lu tuk tu poni se champui ngai te chu ka champui tu halom atia aduani ti atilan nga lu tuk chuan ati bam vekang ti lau bok sia liona thinlung chu an he chodon ni in ein khria alom ro khop mai ani mo
i fel hle mai a atia ka u pasal tu chu fel hle mai ti na ngai to chun zoma ti chuan le an ei zo nu chuan university la ma chuan an le le a David voin chu ka lom khop mai kanun nei chana chuan kan thil ei kha atui ka ti ti ka lo hrangai me lo atia a that na sat chu idu pho chong ka on kal fo don ni o atia ma se liana chona chang mai lawa a thu soi chu atile mama ni nen khia a ra me ti chuan a kha tokin kan ei don thin don nia atile ta zo ka chuta liana mela chuan nui mela lo langa David ka holo chenia ati chuak ta lol mai chu a soi tum ani chi lawa ma se a soi chuak lol maya a zak le dewa noi lama mela David chuan ka ro me ke po atia chu hu lo tak sia chuna chuang le a akal liam le ta liana chuna en wanga a khiat lo lai na lo nui deuh sang mai boka apia koya chuan David chu chuka abula ka changkang tak omna lam chu apana derel chuan kong khar lo hon sak bata a chunga lupa chuan hui ha chu hui lo tak sia te kan chuan ve tak mai chu a tina thil ti chu a oi thelo ma se liana thin lung ne an tum mia wa heng thum no te hi ka hang ti ka ring thelo tina hlip sok soka thuam no tha jok le changkang jok chu ko len chuan a lo pe bat boka in hak tha sok sok pa chuan khang mei che pathum min musi tu dekha lem kan chang ti chu ka khathawa ma se ka thinan tirim deuh tlat mai atia ko len chuan David chu tiang zong ngai ma ta che ikal yam nu khan liona kha anui deuh sang asin kha tiang khan mi padang anui ngai lo alo tia chu chuan ati lom le ta dewa a that na sat chu liona thin lung ne theilo an ti kha a hne dan chu a ol don hle mai ti nen ring tok ta khop mai derel chu lo nui suka ma se thin lung tak chuan ke hian kha de ri khalo mu ma sai da chu a that tu ania ka puina chu tel lo se ke ma ang khana hnol chiang ve ngo tang che ti na lo ngai tua David chuan kha mi pa Alex tia de ria in zia kha tu tak ni mo ingtin nge kha tiang tak khan liona thin lung khan he dana thiam em le atia derel chuan ila khai mayang kha e boi thlak deuh lak ti tu te pola tamani o atia liona thin lung ne na ni don te chuan ka ti thei vek atia Alex Khan de ri khala zong chaw chawa miriam mi kha va di ra tum thina ma se amu thei mai lo class lo kal ngai box si lo liona la chuan a be thadu de box si rawa biak avatum na sat po le a huat bel so zel hen a khia chu wangin nok lui lo a en liam mai khri athurin a khia an maloka chuan Olympic Games som dona chumi hunatan chuan mitam takanin buat seya khopui po traffic zong nen engkim in buat seina an kalpuina sa ti chuan a hun chu lo thenga opening ceremony ya chuan kalve ngai tumin mitam tak chu an phudeu nuai maya ma se Alexero lai boy ya chuan le khabu chira chuti lai tak chuan Philippa kha lokalin voin chu local bedon loem ni atia a local lo mayang na hin volunteer nai thok dei dona ke ma chu vin ka wa om verang pe le nem atia Philippa chuan mi an tam don sia kanule pa ten kon kal thei box si rawa kalpui nei lo chu anuam ka ti lo min lo kalpui thei chuan kalom via wang atilea Alex chuan ani chuan ka local don nia a han tia ma selok ticket ka nei mi lo na thok angin kong ka bula chuan ka ding theianga chuan pona big screen a kan endun theiang apoi tm atia Alex chuan nuya poilo me ko se kanin me tok viave atia Philippa po chuan nuya kavan lom tak em tin anin ji chuak veta taxia an chuanga Philippa hian poisa adunei chok chungchang dekha azot chianga mase Alexian ema poisa ve kanil heinem min min khongaya kamhingin thil an timaya lom an hming an thup du wangin ho sa tak chu nila hei min en ta che hetiang hian ko omring am ni a hantia anila taka khamizan ma le khamizan nu kha Alex nundan le aom dan chu ain ang veka chu wangin a thosoi chu a oita ni ke chu khati anga poisa tam chu neila o in te ka lenga kanu te ka thon bokanga sum don te ka trananga tin an nuya ti chuan mun chuan va thleng ve ta mitam takan lo pung khoma apia de wa chuan food truck hello oma neli khani nge yang atia Alex chuan
vakal lokong miang suta son Nelly khan itakin atia anrin ang ngayon Nelly chu pancake siam chu na lo buai so zakhop mai abula chu na ma pui tu mi pa pakhat hi lo om ve boka he la ma pancake thaklam kan ne o tin lo aw lo boka Alex chuan Nelly nang ma ni garing nga idam thrin mo tin ava pan na ya Nelly chu lo lim khop mai hei voin chu ko lok dong khop mai mi an tam si nang ain ka ho sa don tlat atia anuya Philippa chuan Alex hena chuan tikhanin lo omula keipo ka kal nga langai i man huna entrance number 2 a khanin ka duty dona i local medonia i local man tak lo le local nge ngai chong lo nia o atia e khai i thian no chu kan hat bo wa ang ve atia Alex chuan not bo lo ve ani te chu volunteer ania ti tu ka ya khoi ka lo pui veng che ke chu ti tu ka nei lo tin Nelly chu a pui ve pa mi chu khang an local khoma gam phang atongin an pancake po chu an leina sakhop mai chu ti lai chuan papakhat khabe mulwak vo to chu localin Alex chu lo bia ma se sap tong amang lawa a thu soi chu kha thei mai lo Alex chuan engmo ko pui soi ka kha thiam lo tlat a han tia putar lam deuh to pakhat hian Alex chu bia atong chu a kha thiam che lo ka pui thu soi ka kha thiam che lo English ni tong thiam em a han tia angai te bok chuan atong le a chu ta Nelly chuan rang zatin tissue paper hi pe a chu pa chuan ala a kut chu a khufai tamul mol maya ti chuan tong khret lo bok chuan ran tong ve le a chu mi chuan Nelly po chuan chu tiang bok chuan a chang le a a ip te tongin poisa thir thlem a ron phora Alex chu pe a akalta Alex chuan Nelly hena chuan tong dang i thiam ti ka khwe ve che iveloin thup thei ve tia nia ka chung changa hian khret lo tom tak nei lom ti na changa pancake chu siam chun zom le tamol mol mai Alex chuan ingting nge thiam thei zo ka te le a chu itan nge tong kai na chuan ipial nu khan rin pui dai hi adu lowang vakal to ka te le a Alex chuan ka bial nu ni lo ka thian nu Philippa ni kha tin chiang deu tak chuan han soya customer kan tlem deuh tak nu chuan Alex chuan ka vakal son ve to photang che tin into Nelly chu lai ke pa akal don ta ka bial nu ni lo itia ma se inga event le sia tin Australia Alex chuan a inga dan khan ngai mai te tin akal santa adin na tur ke ta soya khan avakala mei chidang pakhat nen chuan an lo deu ti ngei mai Philippa kha into ka lo ken che tin pek avatoma kavan lom veo ma se hei ka boi lai takania khong ain milo ken saklok mai che atia chuan abul nai dewa chuan thuwa ai in tur chu alo keng khria chutia Philippa boi taka umlai chuan mei che pakhat moi zet mai model ni om mai moi hi lo kala ain che moi boka an hai tre pani ma se miria mi khani Alexan miria mi mo vela chuan khoya ngei ka be khaida tin azot ngal wata miria mi chuan apoi khop mai khati bo to tin soi maya chu fretin athina rimda ma se miria mi chuan nga ma ngai lo chu sei lo achunga dairy mu thule a hal vek thu sei bo Alexan chu fretin athina rim zuala avakal naya ben maya han tum ti dewa Philippa chu na kan khat fata Alex chu in sum le to zo kani chu ta miria mi chuan Philippa hena chuan Philippa tuna chuan Alex nin thungwal ta mo kan thungwal pui te hi than ulu ka ngai nia nang chuan Alex thlanga heta gate zone ai lo dinga ke chu ka thlang fuwa gate bul mai ni lovin Olympica tel tu team te kai frei tu ka tong don TV lang phachin ngat kan don o te na nu izata ma se ani na taka chuan de ri la ti lung oi wang chau kha ni ti kan khwebek ome ein che na te chu moi tia ka thuam ho hak te hi nang ni chuan in hak pha ka ni lo ti na soi chun zo mani chu te lai chuan lu tak lo lu to la ti tho ma lo ga ya de ri kha ni de ri la mu chuan miria mi chu alom le zuala an kal ma chuan miria mi chuan Philippa mi pa hi than film khu ngai ka ti kha pa son theilo bulai om chuan mai son don ngai lo ania de ri lu te la tin an lu ta Philippa chuan Alex hena chuan enga ma ngai su khatiang ho kho chu
biak thui tlak tak tak an ni lo ti na hnem ve a nakin deuh chuan mi zungzong chu stadium chunga an lut ta Philippa te pawh chu an all ve thei ta Alex hena chuan local ngol le lut ve tawng atia Alex chuan cricket kan nei lo kha atia volunteer te ta na en na tur mun a omolom chu ta tang chuan kan en don nia atia Alex chu a thin ram te pawh lo ziom deuh to wangin ni e ti na chui lut ve mai to na Alex ti in neli khan lo awa neli inge yon ti ve non atia khongai ka local ve ken ve chak lo tuka atia neli a chi le nem chu lo vai pen kek te kha a han tia Philippa chuan to na chuan program man tran to do na a chungan lut vek to lom pen kek tu man an le to lowang lo ti wata neli chuan ningot mai chu baka lo en kol tu an midang ko hoi tho lom ati ta ka chuan ni mo ti in an pathum chuan volunteer ho ta na an siam ona tanga en tu chuan an lut ve ta a chunga an lut zela volunteer ta na an ti kom chung chu mi zavel omna nia program chu an han tran chowa hal moi tak tak nen ani deuh ta chuai maya chuta lam thiam nen zai thiam te nen host chuan tuna chuan kanin fiam mi te an ron chuak tonga Belgium Colombia Spain tin ram phang in fiam mi te chu an ron chuak ta zen maya nakina chuan USA tongin tin an ron chuak velea mi pui te chu an awring zual lo me ama chuan Miriam Khan ron khuaya second song vel chu Miriam po TV a alang ve a zep thu omlova amel tha anui sang maya midang mu hniam ching mai chia ni ti alan dan mai a chuan a khriat holo chumi zo chuan program danga ankal zela Miriam kha volunteer omna ro ma chuan a kan luta derel milo muem kamoi tiem a kon tilut chu maya derel la chuan mute ga nge commentator po khan e moi zia thleng lo ma soi a han tia chu neli te chuan muin an ei khan lo khop mai midang ho chuan derel ibiol no yem avan chelo ti nan kan beta sap maya achan chu derel he chun khai thupa an ngai sang hlomani oni e tin changa chuta mi chu Alex te omna chu va phaya thuen te u in lo muem a han tia neli chuan kan ngai pui mo lem lo ti in le lam hoisana chuta mi chuan thuen te u heng mi te pathum hi en teu belum lam tu cheu po anam lo khatung kan din hun chu vai nang lo tak em chuan nang no phe hi chu helaya om ve tu po ini che lo moi tak tak le nal tak tak in chei anom na nang mel chia le top tak ilo om ve ngathi phal aniam o tin neli lam chu kok ta chutia sui tak pa chuan mi te po chuan an ron en te hu loma derel chuan chen te u ka bial no sei kha di he pa hi anula mani deuh khan restaurant pakhata ka bial nu hi adu ro chung lo khoi lui to ke chom lo la thil poi taka thlengang chutiang mi pa chuni ti chuan chutiang mi pa bula omdu Philippa po hi ami zia tu omang chu in kha thei mayem chuan di in nali lam chu khoi leya nali chungchang phei chu soi pei lo engpo nin se elai hun hi anom ve tu ani lo in ti vem a han tia chuta zet chu mi thran kha chuan derel sui chun on thlop plan ta Alex chuan khongain an sui zongzong kha oi ngal ma ta cheu memal taka min huat na an neya chu wang chu lom a han tia Miriam chuan a teu long mai khamini khan ka kut i hon vuan lo mo tina soya Alex chuan ni e ma se tin soi fia han tuma derel chuan kha mo he pa hi na thil ti chu ma ngei po in ni e tina soi kha chuak ngal se a tha ka ti a han tia mi pakhat chuan ma se chu tia ke ni no chunga thei an ni sirawa alo tia derel chuan lungai su ho tu de ram chu kamel khret ve kan nia buaina umdon lo he mi te pathum nam chuak ngam apiang chu to lo sang thum ka peang atita chia mo tin pakhat chu kan ding chuaka midang po chuan ke po tin mi som lai chun kan ding ta suak mai neli chuan enge moin khret le minam ti ka ve mai ula a han tia Philippa chu a lau dewa Alex chu vuana Alex entin nge kan ti do na tia Alex chu a han kal ma dewa abula che ka chula in min ron nai su ti na han vai de ufwa ta an ron kal nai ngam ta che lo dewa
mà sẽ ăn chua vắt ngay này thì chun khía ăn còn nó tắc tắc chuan ăn liêm thấy dọc thì khía in cái mà nên cả hàng chuộc mày nghe tôi mà nó chuộc ngay là về thì Alex chuan là sợi ta mi khía mi chuan ăn mi bận này chun về hạt lom ta thì là nuya chú ta thì khía chuan lão mà tao chiu nằm chua cô la đôi lão sáng khát cà phê về đằng chiu à thì lẽ ta cả chuan chung tăng val sồn của lão po chu ăn phuốc ta khóc mày Alex tan po lo in dan vak nai na om lo ti alanga chu ti lai tak chuan kong ka pui chu lo in honga an thir nge ni ta ti ri oma an hoile diala Sebastian volunteer ho dai rak tur nia helai hian na thok turin in ron in volunteer ti khata cheu buena siam in tum chuan in zawai nin chuak hal vekang alo tia Sebastian hi chu tu pon an hlau a chan chu an hlo tur zong zong po petu tu ania alung an ti oilo chuan adu za za ta kat sak mai dona chu wangin tu manan ti dui ngam tabik lawani dewela han mu chuan Sebastian po chu ain beng dai le ta dewa ole ka ron kal chan tak chu kan pogwai ma thu sei tu tu pakhat hi malai tong an hanga a tong le tu tu kan ti hian ha sat na tok thut mai a tong le thei tu malai tong thiam kan om mielem a han tia chu chu fred vele neli chon zoitein sultan hin thu sei don chuan lal nu po kon kal nge nge yang ati sapa Alex chuan entin mo alo tia a engma ni love ati maya midang ho zong zong chuan hoi hau maya male tong thiam tak chu tu man lo om lo tu man om na nge a han ti le a kapu kan thiam lo ni ye an ti deu ta sap sap mai Sebastian chuan kan zong mulo ni chuan kam mual phodon khovel huwa kan mual phodon ti in alu dom ta vong vong maya screen ala chuan Sultan thu sei tu tu chuan lang deuh chen to mai boxia abula chuan thutna ol dang ala oma neli chuan kapu bonei lal nu kan kalonem a han tia o kalone ma se voina ni lo atia ani chuan Alex malai tong tu chu ka thiam lom se ro atita Alex chuan engtina a han tia ma se ni chin deuh khan putok pakhat tong danga abiak zat zat kha kha chuak ta e ni ta ke ti chuak ta bi chuan ba na phanga kapu keiman ka thiam atita enga hepa himo kan university kalna po ain angreng male tong chu sei no English po thiam kim lo tin thon kha chun ron awa an than chuan dewela hne na tonga poisa an lo chu tu an chan pha don ni in an khria do ta sei ni hi tin an ron aw ve ta boka ma se Sebastian chuan du than tur dang nei hek lawi engpo ni se min ron zui teu tin Alex le nali le Philippa chuan an zui chuak ta office an vathen chuan le in thiam tak zet mo ti na han zota Alex chuan a keima chuan thiam lo ve ma se ka thrian nu hian a thiama apui theiang chu tin neli chu kok ta nangma mo I thiam mo an telia o thiam ma se kamera ma lan ka du lova Alexi kamera ma chuan lang se ke chu abula hian milem angin loading ila kamera min lak fu point mi hring ka ni ti to man khelo se Alex ne na hian a soi piang chu ka lo khil chhawanga chuan Alexian mai ka a soi chuak ve le zeranga chu tiang chu min ti sak thei chuan kalom via wang adita ni e na li hi mel that lem lo ba ka a mai te hi amam khan lova chu tia kamera la ka du lo po chu an kha thiam ve wa Alex chuan kapu Spanish tonga let thei po thian nu ka na ya hei in Philippa chu kok le a Spanish tong mang tam takanam sia ya min ti chuan atilu le zual ngotang atelia director chuan a thae tina changa chuan Alex le Philippa chu camera ma an lan don awangin makeup an han ti zung zunga Alex le Philippa chu an chei moi khop mai chuan ne le kha chu abul nai te a adin theinan mai ko an wa saka abul nai te a milim pakhat anga loading turin an chei ta zo kani Alex chuan a thian nu Philippa TV a alang mai ponilova trong let ngei maya a han lang tur chu lom hle maya ole to na chuan bonei Sultan thu sei turin kan so me an dita mi pui ta chuan ko tan lo beng na so maya Sultan chu kon ding chuaka ti chuan tho chu a han sei chuan ta malai trong a man awangin mitam chok chuan an khathiam lova voin hian USA ka kon kal thei hi kalom hle a ti na han let trona Philippa po chuan Alex soi atang chuan Spanish tongin alo let ve zel boka chutia mi pui zong zong mit a fuk thup lai chuan volunteer dang te po khan an lo en ve kan mai an oi thei che lo
Nichin loka no chuan tum am mu sit em kha to na khovel ma na poimo tak thokin anin lan meka makan ti de zol chu Alexa khitu te khan Alexa chu trong dang athiam an ring tak tak lawa ma se hei alet mek chu ni sia abula milim emon ti chu neli khani ti an khede si lo Miriam mi chuan a khathiam theilo Alexa te chu a khachianga entilai khan nge malai trong lo thiam han mi te da chuan an fak tona athiam hle mai an lo ti tran bok nen chutia mi dangena an fak chu Miriam mi chuan freo ma de tel mai ti chuan sultan chuan thu a sei zowa Alexa lam chu hoin iti thle mai ti ni om tak hian awa chibaya chu vele volunteer ho khan khayo Alexa chu awa chang sang bik tak em an ti tran ta chung zong an mun hu chuan Miriam mi chu thin rim viang ma se alanga pa wa han hu si zui ga akan chia to lo mai the ni achan chu bidang zong chuan an ngai sang tran der to mai sia ti chuan Alex de Philippa le Nelly te chu stage chatong chuan an chuka director le midang thun nei tu tak te po chuan Alex chuan han chibaya kan lom hle mai nang ni om lo la chu kan mol pho chia wa do na ni an han tia Alex chuan ke ni po hun kham chang min siam soka wang kan lom lu tok ati ve boka chuan ka thian nu ne de wang zok hen kha tiang kha kan ti theya achunga lom thu hi om zok se a tha ni Nelly chuan nia ma se rom thu ti ai chuan pona son food truck ka nei ve a zon ria tan ka thil siam te so min le sakula atok mai a han tia director chuan nui chung chuan te rang mai a han tia an huai thok lo om ve ten hena chuan kan khriamo chu program he zo huna henula hi kan do vectonia a han ti zuya emponi se went lai chu zan ria kil hawang o ti in director chuan a han soma ma se Alexian min khathiamula kan kal ngal mai nge ati ta ka chuan antilui ta lem lo ni pon han chuaka ma se Philippa khana bek chu volunteer ho omna ko ma khana thein hilti a kha chuak ta tlat mai la le tu chu na le ta ma se Alex chuan a helai hin lo omula kabalu ta nga midang ho kha kan chunga an thina kam sia buena kan tok le palange atia rom chunga balu che chu midang ho chuan ka ho hian lo ena he pa hin sin deu khan a chunga kan sual sia phuba la tu kan lo le ta ning he yang tin an lau thong hlom to khop mai tu manan ti buengam talawa Alex chuan buena siam ka tum lo nia min khoi in tum chuan in thu ma se ka thren no back lo la tu ka local mai kan ni e atia ni lo ve threm pa kan khre sual palani kanom dan khamin ngai dam don nia antia thren khatla chuan khuyang ei thren dang te kha ngai dam kan lo di lange anti boka Alex chuan akan lo tak mai chu tia an lo ti chu han soi mai tur po khelowa kong ka bula chuan Nelly le Philippa po khan an lo la nga ka Alex chu van gai ve o buena tok nge ti nan lo ngai to viau mana ti chuan an valut ve ta hoi mai ma se mi dang zong chun lo thwa em to maya Nelly chuan ani takang khang thil zong thlen hu chuan vel lo chi zia zang an to hlei nem tin a lo thon na chu a gai ta hoi mai Alex chuan engin kon ti don ativata a ho lutuk nichin kha chuan min ho hle in ka khia ma singa tinge hetia inom le tak si tin Nelly chu han tong de ka zung maya bidang ho chuan nichin deu maya an kho sak dan kha ho tu sang lama an report ang tian lo wangin min ngai dam don nia khongai kan lo khre solani thil khre sol te chu om ve thina lom ti go in khre thiam tlan he tholovem ni tin an lau thong viau hlom maya Nelly chuan ngai dam dir ngot om ziom lo ho tu tan hela kan soi veka an thina rim khop mai in lo point lo mai theini a han ti chowa Alex chuan chu tianga mi ta dot manga han vo le ti thrai chu adu che lo wangin Nelly chu mit mei zewa ma sin Nelly chu na ngai poimo lo ole ngai dam min du chuan in zewa in thing ro le atita aza ve don chun lo e ma wangin an thing ngal deu kap maya bidang ho po chu an thian te thing an hu chuan an kon thing ve ta thoi ya an zinga chuan mi khaya mi le de rel te chi khan thing ve lo an thut na che ga chuan an thu an maya engti om tu nge pon khelo an lai khop mai sui tu po nei lo chuan an ngoi da maya mi zong an thing to nuwa po de rel le mi khaya mi chu an la thing ve lawa Nelly chuan in zinga than kha chuan in thil sual ti in la pom lo tlat mai a han ti lo lawa ma se de rel te pani chu thing an tum lo mel to khop mai chuta Nelly chuan a tha
kan chuak to nge in chunga engpo thleng se mi pahnih lulul wanga ni ti in khadon nia atileya an chuak to chu midang ho chuan khongai in la chuak free chu isoi fel thole jok tiangu tin an lo nge na nedi chuan khang mi pahnih te kha an thing thri don lo chuan zia don lo atia chuta midang ho chuan thing thri ve mai ro kan chiat vekin duem ni nangma ni chau in ngai to ma ta cheu tin an hau tran ta chuta de gal chu ding chuaka mi re min hena chuan kan thing thrit ve mai angai tina kaya ma se mi re mi chuan a lo du hau lo a teu lo mai su tiang mi ga thei ke ai nuai nung lu tuk ma eng tika ma ka thing thri don lo a lo te bak lo mai a chu vele de gal chuan a maya a beng ta thlop mai izak na nge tuna kam buaina hi nangma ai poina lian zok ti hata che nang chu chapo takin I thing thu du lo ani mai thei ma se I chapo na wang hian ka sum don na zong zong hi a chiat pha vek thesin chu tiang chu thlenga ni chung ka ngai dam don mi lo che nia a ti ta Alexian an ho tu te lam a be thato nia an khria da wangin an thing thre du lo chuan de rel hian a sum don na thlenga ngong anei a hlawani chuta zet chuan mi re mi po chu a thun niama phur lo zet chuan a khop le lam chu a han thing thri ve ta nge nge a chuta zet chuan neli po chu alung oi ta dewa Alex chu ko wa engtin nge kan ti zel don le tuna chuan I thu ni to mai a han tia Alex chu local ma dewa mi hring te hian kan nei hlut bek chu kan sum le pai ni ravin kan zo om na hi ni chu kan zo om na chu ti bo ani to chuan chu ayana chu om lo heng mi te hian an zo om na chun da tha kan ma an thing thita chu an tan chuan frem na bernin ka khia chu wangin ke chu ka du tok to e tena soita nedi chuan engtin mo amma min ti dan zong zong te kha I theng hil ta em ni kan nun na hial po lak ngai ta se sum wang chuan an la khre don lo ti kha I khena nge chu te maya ol sam chuan ingai dam le siang mo a han tia Alex chungoi wanga mriami bul na ya chuna vakala ente idai ri ti chiat kha kanun na tluka hlu ania chuan chin deuh khan kamual pho theina turin ma in la le boka khatiang kha in sim lo chuan he ai poizo khi a thleng don ania a han tia derel khalo thovin ka bial nu khatiang kha ni tong khum mo tin tham a han tuma ma se Alex chuan an na ga tak mai chuan an nek tak pop mai leya chuan atlu deuh top maya an na ka tong chuan thi ro chuaka chuta ne li chuan akut lo benga khatiang tu kha ni tong kam rang the chu atok thrin lo alo ti wata Alex chuan a chuak to phut teng kan du kan hmutowa atok to via ve atia te chuan an chuak ta midang ho chuan lau khop mai ne li chu a food truck lama ale lia Alex ate pani chu taxi an la an university lama an let ve ra thung Alex kalom khop mai nangma wang liovin kadam chu nga ka thlen phak lo tur din huna min din tira tin Philippa chuan lom thu soya a ka chung lom thu sei tur po ini che em mani le neli wang zo ka ni kha a han tia a engpo chu ni se kalom vel veke lom thu milo sei kep don nia nang nen kan ning kom le hi chu kalom po ka ni atia a thian te chunga lom thun sei vak ngai lo ti khan hadam tak khan om to la tha ni mai atia ti chuan Philippa chu agum lama chuan alet le ta Alex po chu agum lama alet ve le ta David ve thung kha chuan a ina Stevie dai kha uluk takin alo chira David hian adai ri chir hi lok pui khop mai nili nga vel yam ta chung khan amma ai dai in Leona chu a nai dai to ti a khiata rei lo te chungin a thin lung hnenga in hwal pui ta na som don ani chu a gol ber khani bok ni kha chu ati thrin dan ang bokin atlas bang lo ngak leya thuam no pa ngai mai a leya Leona nen chuan khoi lai muna emo leng kwal le phota anin nel to via mani Leona chuan idu chuan hetiang thuam no hi ha kha ngai le nem tun ma I hak thrin po kha hamala apoi ka tilonia atia ma se David chuan a hetian nun simple deuh hi alo ha tam thlak zok dei lo matia mani deuh khan me ka thei chom nan poisa tam tak David hian alo du nei to boka
Leona hian David chu mi ngai tlom le mi khongai na nga tak ni na khia Leona yo la tra mem ti khan lo omla country na mi ka vale nge o ti na vakala ma se David hi country lama akal hau lo Colin le Carl omna huna avakala chuta chuan amma me chia musit lem tu te khami te po khan lo omani David mani khan kan ti pal o ti tu kamin ti wang chaw ni kha o tin kan ngai sang lo tok chia an lo ti chul mai boka David chuan atok chuan Colin hi in ho tu ngin ngai ula anin ti tu ga ati piang cheu in ti zelonia chuan tu na hian kan drama pui beng kan hleng dona thatakin tiang cheu atia ole tin chung me chia te chu an kalta Leona lui kambula thun hena khan an vakala Leona nang ma chu vin enge helaya itia an vatia Leona chuan David ang ha thu soya David ibial pa ka thedeu khamo ilo la chan ngam vela tingo tuna hiam phuba kan la don tin Leona chu an man betta Leona chuan min thlaku boina ka du lo atia ma se an zinga pakhat chuan tuya hian nim lum lo loi lan mai long a thra ni mai tin tuilama chuan an nuk phaya pathum la in ni wangin Leona chuan a nge si lawa chuta David chu lo lang ka thut mai thlang har ro tin a gon tlan phaya chung mai chia te chu anam son deuh dok hloma Leona I thraim tin a ku avata chuta ka pathum lo tlana an zona chun dingin a chunga tong chun mi somvel tu ti khriat lo chun ron chuak ta David chun ron pan hnaya kan nau te ilo khoi ngam mo tin David chun nek ta sia mai chu vele Leona chuan nilo khoi su engma ti sula nei lo nia tin ang nge na ma se chung mi te chuan an soi sa zela chu ti lai tak chuan helicopter lo thlenga sipai ni om tak mai mi panga vel chu an ron wei thada zal maya chung David soi sa tu te chu an ron mana an nek vea an zinga pakha chuan boss I thaim tin David chu a ron be boka ka thae tin David chu ni kho khalo chona omta chu vele Leona chuan David haute khongain haute atia amit tui hial atlata rang takin damdoin lama an tlan puya a hliam te chu an tu ama damdoi te an hoi nu chuan general homa chuan an da doctor chuan Leona hena chuan a hliam hi chu an lova alu hai ve deu ni kha alo hak le mayang atia Leona chuan David chu alo hak hun angak ta chot mai tlailama chuan David chu lo hak ta chu vele ilo hak ta mo doctor tin a ko vata Leona doctor ko ngai theinem ka thalom ka thatu atia David voi khatma kema min chan nan inon na da der thong to su a hantia Leona yu khathiam lo ni kha ka chan che ngai dom ka chan lo te chuan ko thei nem atia ka lo me chuan linsi ka ko langa nang ma lo ompui chun zum to chein kan ti nge o ti na tho hloya ma se David chuan abana chela khongain kalsu yu khathiam theina nge itana ka thil ma chan zong hi a hantia Leona chuan nia ka khathiam lom ma se nang chu ko nen in hual to sia atia chu wang chuan mo ani chuan kan in hual na chu kan ti to panga ni mai lom I u hian min mangai tak lo chu tiang pok chuan ke pun ka mangai tak le nem atita Leona chu ngai to le ta anin mangai wang ni rovin an chung ko zom na hum him ton an du wanga in nei tur nia a ulin si hian a soilai te kha kha chuak wai maya chu tia angoi wang lai chuan Leona ani le nangin min nei du ngem atita Leona chu meng phok ta hle mai ka uina khria chuan atia Leona yu chung chang chu kan sei to kha chuan ka thin lung om dan poi khatowa ila khado chewani chuan yu khia theina turan ka thei tok ka chu zel thawang kanun na hial po lan ngai ma se ka ti zel thawang chu thleng sei duem a hantia ai du lo kema wangin na tuak to lo la ka ti ni atita ane chuan ho inina vakalila thodik hi va soyang linsi ni ravin nang ma zo khi kam mangai ni ti de in hual kan du nei ti hi tin David chona somta Leona chona du che lawa ma se David hian idu ma chu in university kota tlai tin ka lo kalanga mi te mu sitte ka tok lenga
inge thlang le don chu ka khorok sa lo tia a soita ka chuan o a tha e ma se idam chen huna o atia David hian kadam thoreng lom doctor te khan dam doi chak bek chen mangalom naktuk laya ipa le linsi le nang zanria kan kil ho don ne o ilo khol don nia atita Leona chuan ngel ngai na khriat tak lo wangin ni e tin a chang ta ni atuk lai lo ni chuan Charles Marvel chuan eng tak niang mo tin David chuan sum don na lam thil a soi pui du ni tu ka angaya David engai ni zanria kan kil ho chan chu ni ta le tin a han zo ta a pu Charles soi tlang pop mai la linsi ne na kanin hual ne hi ti top ka do ni atita enting mo mi zong zong en khavek to sin in nei ni to te po kan set fel vek to kha tin a thong khop mai a chan chu chu ti maya also ma an thul le si chuan mi zong zong in an nui zat do na an ming that na thlengin a khoi poi thei ma selin si ve thung kha chu a tho huai maya David hi pasalata na du ngai lo hum khrimane apai na ti duya wang maya nei tum chau kha nia David chuan min hothiam mula mei chem mangai tak mai ka tong tlata ani ro chu nupui tan ka nei thei lo ni atilia chu chu tu nge tin Charles Marvel chuan han zota chuta Leona lam chu hoin kadu bel chu ifanu no pangjok Leona hi mole a han tita Charles Marvel chuan tle min an nui deuh saya a thoveng deuh ta a fanu ane khum don chuan a thane mai chumi thula chuan Leona ngai dan te pukan khria danga yang chu ti na han soya Leona chuan en deuh thap mai angoi wanga a u su amel le thina a tin engma soi chuak am lo Leona min veng thong su le chuan engma poi ti na ka nei lo tin lin si chuan han soya chuta Leona chuan o ani chuanin David hi pasal tan ka du ni ati chuak ta Charles Marvel chuan ai nei tur be kan du te chuan a tha lom ma seng tik nge kan tiang a han tia David chuan September ni som panga khan hingal mai se complain ang khan kalvekila a mei chia kan thla kan ni maya adang zong kha chu ro man nom sang khan kal se mi te khil haile tuk tur te po aziom dewange atia Charles Marvel chuan a try ke chuan ka kan ti e atita Lindsay po chu hlim takina oma Leona hna chuan David hi mi thata kan hi o in hlim don ngatang kalom pui hle mai che tena soya Charles Marvel chuan ke chu kan chuak to photange ti khan loin kom khomula kalowa ho to nge ti na chua santa David chuan Lindsay nui mela mu chuan alung oi thei tatlat lo ka then zo chi chia hlim takini om thei tat maya Leona hi chu ka du zo nge mai masanang po hi kalo hisap na che kai to a chu wang he ti mai hi chuan kanin ka hi atop don lo kala ka tang hian olsam takini film lo to pang ti na ngai tu tran ta David chuan a hnuai thok ho chu in mu khom na tur mun a soya chuan zandar kwa local khom vek turin message a han thon chuak de zung zunga ole zandar kwa lo ni chuan chonchin lom om tak kan nei e tuna chuan Leona chu kanu pui hual ani ta September ni som panga hian kanin nei to don ani a han ti mai chu midang ho chuan e heu ala kai lo nen a thin lungin heng hal der mo ilo go pui be kai tin an fak ta luam maya kal le kolen te po chu min pui awangin in malam huna thei to pin kadu sakang cheu ati boka zuten in ho nu chuan an ho tran ta pheu phewa David chuan Jason chu kowa lokan haite tunlai chu in company in tla cheria min ka khia ka pui chei duem a han tia du te rang mai min pui phot chuan ka thei top itan ka chu aweng atia ani chuan in na tu pakhat ka neya chu min ti sak chuan in company chu kandom kang leang atita in thing ka ti tu chu atita wat mai a Lindsay hi kanu pui hual ni thrin kha ngai zong la mut pui la ka du ni atita enga chutin min du nga don em ni a han tia o tran kan la don alom mei chia chuan sum kar moi tak chu tiang nei mi pa te chu an du zel mai tin nang phei chu i mela tha a i zei boka i du phot chuan i bem thla thei em emang chuan ka pui bok don che sum lama chuan ren chan don nia chuanin hotel a pui tu ni so manga
ít lộ tiền thể chuan game man cái khó sắc pui phát ra chú mình hùa chuan ít đủ đuôi ní tìm về tàu mấy đòn nha atita David hian Lindsay hi adu ve train lu tuka ma se anin ton tiok hian David hian mut pui atum deuh ngal top maya Lindsay hi mei chvel takani wangin alo du ozong lo chuta tang chuan mi pat mei chiat na lam hoi khum chuan Lindsay hian David hi alo ti thei ozong lo zuni in ma se David hian voi khat tal mut pui chak sia chu wangin Jason hi man tang kai tum ta ni Jason chuan an company dom kan le na ani don te chuan tin agem ti ta ni atu galo ni chuan Lindsay chuan Alex chu akola voin chu Olympic tennis game ve nang miang ka thian te min soma kalpui tiong ka duwa local vela atia Alexian David nena anin hual na anti top ti chu chanchin therlama tang ten alo khawea chu wangin agel ko ti thoven nan ani tura angaya ni e kankal don nia ti na chang maya Lindsay chu na va som ta an hanin mu chu an mel a hlim hle mai Alex chuan heu ka kan lo dan de in izang khai ryo mai ka ti ngati nge ke min som chan inaw po local ve theyom tho sia ti in Joanna mel mu theina chance chu han zong ve dewa Lindsay hian anaw chan chin chu asoi chiang du che lo David nen anin hual to ti asoi phe chuan Alex som dan tu chu khathiama kanaw chan chin chu soi to lo zo kila min kalpui pem a han tia o pe ti na in si chuak ta ni ma sa ka thian te kan nga ngai don na ti in get bula chuan an thian te chun lo ngak de wanga chuta Jane le a thian dang mi pathum te chun lo kala Lindsay chuan Jane chu ama chevalo kal turin angaya ma se midang pathum lo huaya Lindsay min thlan khala ni mo ti nan hanin ko de lopa chuan thian pa hi khoi mi nge le a han tia Alexa ni hi ka thian thabe ka nia ti in Jane chuan han en wanga Alex mo I chung te eng na thok nge ati chuak ta hlol mai Alex chuan engma an ni lo chung ko pa ngai ve mai kan ni e ti nan chang ba deuh nia ya Lindsay nga ti nge he tiang thian te kom tak mai kan zinga tel ve don ti na mo ati ta midang ho po chuan nia a in che dan te hi kan zinga tel to chuan za thlak lo mo ama po hian nuam ma te lawang hei thiam pa Lindsay hi a ho sak wangem ni kom ti ten an dim lo tan ta khop mai Lindsay chuan ka thian thlan chung changa chuan thu nei lo la tha ka te ni thathakin kanin kom hawang ho lu tangu ti na soya moi te kan thiam pa pakhat alo la theng ve lo ti na soya chu vele ka moi mai hi lo tlana gate zone atak mai chona ding chat mai ani na taka chuan din phal lo ania ma se tu man hau ngam lo a chunga tang chuan Jason kha in sei moi mai hian alo chuaka Jason hian Lindsay thlem tluk theina Jane nen hian an lo tang ho chu ni in Lindsay hei hi ka thiam pa Jason ani hi ti nain chi bai tiang ta ma se Lindsay hian a chi bai ve maya angai sak zui diam lova ho lu tuangu tin Alex chu avuan ta dai mai chu vela Jason chu a mela lom lo na alo langa Jane chuan lungai su thei to pan chhuat on lom ati ol sapa Jane hian Jason le Lindsay ten chen san nei theinan he hun hi lo duang lok sa chu ni in a chungan luta an han thu fela Jane chuan helai mun cricket la tu hi tunge kan khriam Jason vekhinia a felasin Jason kan van lom tak em ti midang ho te po chuan ka deuh chul maya ma se Lindsay chuan enga vak ma ngai lo chuta a huai sin na zong som khomin Lindsay moi ni kha ipa chu pumak vela te ngo in sum don na te alen zia ka lo fria kan na tho ho thei ngai ka be sei an tia Lindsay chuan along mai ma se sum don na lam hi chu ka kha thui ve vak lova yo khia chen du chuan ke ma ni lovin kapa ne nin bedon nia tin Alex chu abele ta dai maya heu helai me ka thei tangwal hian kan mei chadu tak hi amit ala zok em nio tin Jason chu alung oi le talo he pa hi omlo se chu a fel ve kang mole a noka nei hi ti ngai dana nei chuan ta Jane chuan rang zatin Alex ko ka chona pota Alex lokalok te soidu ka nei atia Alex chuan min pot khel lo la ti khan soi me ro atia oi thut na hi Jason a thut na tu ania I thut khal de ya no kian ta che atia Lindsay chuan adu chuan a thu thei lom thian vek lom kan ni
ba ka kabula thu tu chu ka du ka thlang theilom Alexi thu ga se ati de mak maya Jane chuan bo ro ka ti khalo ve kang ti lau sia an nok lui ngam ta chi alawa chu ti lai tak chuan Ferrari car thom moi da ring mai chu an ko ta chuan a ding ani ti khiat tak mai hian alo ri phea tuk vera tang chuan an hoi chuak te thuk mai Alex ledin si te po chuan tu nge ni ti khiat tum chuan an ve en ve a tu tak chu ni mo chu car chu Alex na han mu chi mai chu he so chu ka ta kha ni lom ni ti na hoi a ta hau mai le ti chuan car chu Alex chuan han en ve a khu chu ka ta kha ni lom ni ti na hoi ta hau mai mi te chuan chu ka kan mu chuan Jason ka laman ngai tu ta lo khu chu tha jok dei mai avan dang dai amoi jok dei tin an soi chuak ta nau maya Jane chuan a thian te chu a khapa Jason kha ve nga azak ve deuh te pon ni mana ma se Jason chu azak lem lo ama to kan mon ti po kha ama ta ni ro mia wa Jason chuan khu mu to chu thil min te kha chuak Mandeu Khan Ferrari Company nei tuin New York ka tuem ma tak chu an kar chang kang be le wangin ama ngein a deliver an ti tak khamole khong te khu ani anga ati rom gom maya ti chuan le kar chunga tong chuan Kelly le Seron te kha an lo chuaka Seron hi Alex Khan New York khopui a chwa san don Khan beidong takin asiam kha neya ma se tuna enge rom ti don niang Kelly chuan ka chu ama in park fel turin thu han pe a chuta ama chuan tol ta zal mai mi te chuan he tong kamina biak thei awan chang kang tak he tiang hi rom ti via kan mu thin kha atakin kan muta atak taka ka voi khat mu na tinan bok lai maya ma se tu manan nei tak ngam lo an ti ran pal chuan a poi don lu tuk Seron chuan Kelly helai huna ka ken hi a hi mangmo atia hi me Alexa New York chwa san hu khan Metro Sky Bank lampang khan a thian nu kan i wangin ka kolan rem tia ma se ka khal thangam chi lawa tuna chuan khal ngam lo na tur po ka khato lo Alexa chu pa house ta kania lo ti mel hem deuh ponela asiam na tura chuna boi lawang athia Seron chuan ani le helai thlenga kanin khal chan hi Alexi mu du wange tennis game an chak ve khem wang han ti le ya mai Alex nen chuan thian chau lom kan ni to tennis game ke an chak mole a han tia game khan lam chun pan ve ta mi te chuan ka chu thu pe kan han tum ve a engine kha nung te se local te lo tol nai te tin thu pe kan han tum ve a then an nuya a then an in selfie bui buka Jason Khan Lindsay hena chuan game hi zo huna so ko kan tlan sia kan en let on em niang ticket po ka book sa vek to alo tia Lindsay chuan a ka kal lo mayang chu lo wa so ko lam pang hi ka ngai na lo wa tia o lo book sa vek to chu a in siang thon don na sin tin Jane chuan alo soi wata Lindsay chuan ani chuan kan zawain kan kal thei rom ani mai rom to Alex tin Alex ram chuan hoya Jason chuan a di tak chuan company tan chau ticket ka buka midang chu an tel ve thei che lawanga tia ani chuan ka local lo mayang tin Lindsay chuan a soi le a midang ho chuan man ti nge mo he pa bula hian omi du tlat le hei thian pa kan jing a local ve to lo la min ti boi tlat ti tan an tong khoma chuta Lindsay chuan engei na fiat le helai hian ka thian thabak ka lo khwai ve a tel ve theina ni don lo te chuan khoyama ka kal don chuang lawa ti ta chuta Jason chu a in thiam lo le dewa a kan ti mai ni kha nia ka le chak lo chuan ti ri kan tum lo se tin ngai tamadila Jane chuan nia len si kha thiam te Jason hi mi suala ni lo nia ani po a thian te tan thei to pa chu ve thawa thian ve kan ni hi te o tin len si chuan Jason chu huat mai lau ni Jane chuan a ngoi teu ka moi mai an en loi so ba bi chiang ve jok tengu atia ni e tin ankal ta diala mi ta chuan ka chu ti nun an lo tum na sa wa win nung ro le an lo te sup maya en ti lim na takan lo manga Lindsay po chuan ho ti viangu tin han tol te le
ten tia a then tu chun nuya Jane po chuan ka ti ve don work win hanung te atia Jason chuan khoi ke mangalo te nge work win han tol te le an tia chu tiang chuan an nuya an hlempui ta phian maya an zinga chuan Alex chia chu lati ve lo chun ani Lindsay chuan Alex lo ti ve chin la atia ngai lo mai ti kha nen hlim chuan a thamai lom atia chuta Jason chuan ram changa lo lo wata thiampa ti ve mai la kanin ti hlim ani hi thian ten ti hlim na po lo in lak khan le tlat ta chuwa atia midang po chuan ningot mai hetiang me khia de ubula hi chu a ha thak e ti ve mai kan ti ve vek thosia an lo ti ve sop loma Jason chuan le e ti don nge don lo chu lova ti pon ni na idam chung zong pon an ti tum mala anung don chung lova an ti ya an nei ta huk mai Lindsay chu athina ram leta a han tung don zowa ma serak suna khapa ngoi te thempa ka ti nun thei si chuan engei tiang le atia chuta Jason chu anui chuak leta ngai thlateu he pa hian ka hi ti nun thei ai nang ani chu tin thil dang po soi thelo chuan anui ta chiam maya Jason min la chang lo nia in ngam lova in ni jok nge nia in ngam don a han tia ngam te re nge iti thei phat chuan bokwa kan kalanga kan kon te boi to mi lawang che ma sei thei lo ni chuan thing thu chungin mi mol kan ni tin awla Lindsay hi kalsan hal wang che atia Lindsay chuan atu lo a kon tia Alex chuan ichiang chi mo thempa tin ka lam pangsu pana an lo ni suwa en hula hei ti atum ve ta tin an thup tamaya Jason in tiam na khai chiang mo a han tia chuta le work win hanung te le an ti mai chu a headlight chu kan eng ta phot maya a engine chu kan nung ta a bul nai ding te phei chu an leng deuh deuh maya le Jason nung ta ti na va pan na ya lenga eng ting ne thei a thleng pala niang anei tu ta kha chu mai chian ni sia mi pa oin ati nung thei mo iwan nei pala niang a thei lo a ti tlat mai Lindsay chuan Alex kalteang heng ho bula tam hi him lo atia nilove Jason hi a in tiam towa mi pa nei chuan ati lo tling tu ani ati tlat mai Jason chuan iwan nei ni kha van nei thil mai maya ka bok wak don lo atia chuta ani le o tin Alex chuan akong kha chu in hong te le a han tia akong kha chu ain hong ta zal mai chunglama chuan a to chho zal maya a moi tel mai hena khriata chuta Lindsay chu kaya a chunga chuan a thut puita Alex chuan kong kha chu a kha a khal chuak ta Jason chu strapa asut lo na chu insist le te chone chuta a hanin foi tran le popa a ver kwal vela a hanin so vela ni berang chu a silent so tonga me a lo chuak ta chuan Jason chu a phu thot maya a thuam ho te chu a ung hal rom maya a sam te chu a kang ki deuh chap mai a hlau lu tuk chut lan chia ta tuma a in pal tluwa a bok wak pa kakla chuna chu le trap thina chutia a hanin so vel nu chuan Alex te Lindsay po chu an ron chuak le a chuta se chuan tu man Alex chu an husit ngam ta lo Jane Khan khongai min ngai dam don nia kan khat suala ni kan lo khelo ni atia Alexian pu ba han lak ve sak podu Marcelin si chuan Alex lu tok te chu lova thian bek kan nia in huwa thi thangai lo alo tia Jane chuan kalom lu tok Lindsay min chana ni kan dan pu kha adik tok lo ni alo tia chuta Alex tiria khata Kelly khane Alex chuan an local ta kam mudu lo sin male ti chung chuan han hoile ta Kelly engin kon ti ve han tia game en kan tum ve a chuan kanin mu lo hing lo sin ilung olo em lovang chu mo tin ka chu mela Alex chuan Kelly chu atong tam zel chuan ani da dik tak a sei chuak zel don nia hreta wangin engkem thaveke keni po kan hankal to mai nge tin Lindsay chu kaya ma se Kelly chuan Alex Stevie chu imu to em ka khachak de ulaka atia
các mu ve trep to e ina changa an kal liam ta seon chuan keli nga tinge I kal ti mai helai thleng kan kal tua ti khani kal ti to pong mo zan re ta kil hoila iti lo ni kha atia seon na ngai lo ve a thian thobe ga min nga ya hi ka tan chuna rom to lu tu churawa Stevie nen chuan anin mangaya anin me berbok in rol buai ka tum to lo tin anni po chu karlama chunam thulu ta anin khal liam ve ta chuti lai chuan Jason chuan apu David chu thuam na rom chuan awa muwa ichungai nge thleng ta tia zo chuan an hissa panga thila kal lo thule mi pakhat nok sak tak maya oma chu chuan kar moi tak nein a bo thu te po an soya chupa chu tunge ti na zot wata ka habik lo ma se ming su Alexania atita Alex mo chu dai roi mi chi khani David chu lau thong de hlaka abodika tom hena chuan chanchin thor khoya te neyam an dia oneye ka khal tu kha keliania Mr. Philip Stefanoni New York lamian nia chuan Alex chu Richmond University kalai nia mani deuh kha New York Beauty Buat seina a sponsora chu bak chu sul no nei vak lo asum lak lu na mu mala khriat ani lova a chanchin hi khriat chui tu atlem khop mai atia a that chu tin Jason lam chu hoya nang chuan Lindsay thinlung chu ne tum to lo me ro hi swap angin thilakal lo lat mai atia masikapu imut pui du ni rom ni atia duwe mase complain kan thak ngai zanina Lindsay chu kan mananga hotela kan khuainga naktu kan imo chuan achunga thil thleng chu enge po khelawang ro man na fel fai tak ka nei to lom atia tom hena chuan iti tur tira tina tir chuak ta Jason po chuan apun hena chuan ani le kan company chu min puya ngem atia pui do ne ma se kan thil ti lai hi kan la zo lova chu wangin I thei topin min pui na tur alo oma chu kan thi zo phodangai atia Alex le Lindsay kha restaurant pakhatan luta khua thim don roi to chu wangin zan ri an e don ani achungan valu chuan nu pakhat kum som li vel mi ni om tak hi in che dan dang lam tak mai hian alo thua Alex chuan a endu hle maya lukhum pa khum wangin a mel tak chu hlia dewa Lindsay chuan katiang khan mi an en vung ngai lo amoi lo ti na lo khak zawa ka en vung hle nem tin an nuya apia dewa chuan an thu ve maya e dorten lama an elai chuan customer train khat chuan chuak pheu tamai waiter an lokala customer train khat te chuan chuak la zera Alex chuan thil dik lo omni na khria chuta ni china mei chanu po kha waiter ho chuan chuak turin an ti ve ni ngei tur ani ma se henu hian a chua adu lo thua soya anin nial boi deuh tran ni na rang Alex chu vakal nain thian te u ala e zo lo nei kha ai zo hun te khak veula chu do wa customer ten ankle dan hi a fu lo ti na val how ve a chuta amma nei zo chu lo kalin in lo soi tu om lo in e lai kha e zo fatula aman peula nang ni point chuak hal thei ati tamaya Lindsay chuan chu nu ro om ven hena chuan nia thalom lokal ko mundanga kan e dai mai do nam niang helai mun chu kalfo chi po ni lo hi a tin chu an han tuma chu vela we to ho khan Alex le Lindsay chu an ron chel beta henu hi chu chuak thayang ma si nang ni pani ro chin chuak thei lawang an ti tamaya chu vela miswal tak mai fogas le pol ten lo thleng ta hemi te hi Jason ami ti ten nia fogas chuan tu man chuak lawang zanina hian na poimo tak mai tho tur kan neya tin asikwa chuan la chuaka han tona apak khuta tal maya Lindsay chuan engthil po ti donula kapa in a khria chona poiviawang athi chevek thei cheunia atia chuta fogas chu nui chungin nangnu te chu e thinrem poini mera thatho hi mole zanin chu fuaina tur che mun special de mai kan neya thu I oyanga yang atilia chuta Alex nunga biro pa de chung chuan Jason na kon tir chewin niam poi sign zat nge in hodon
kapai na ai tama pe theng chu atia chuta Alex chuan ni e buaina kan du lo nia in poi sadu za soyula aul samjong kan ching fel the nia alo ti vea chuta Fergus chuan anaw te pani chu mit meya he pa hi zirlai han zir tir teule an nok tlak ina ko ka chuta midang pani chu ro kalin Alex chu an ron drama kut thla kan tuma ma se Alex chuan an chet main a chet khala an hek tu ve ve pakhat an nara pakhate ro chu mita chuta Fergus khan nawa i huai hle mai ma se I a telani min an te che som ve lai kan ni hi min nek man vek in ring animo tin an naw te chu a han signal le le eng tiang chia in sual thiam ngei ni kan enang chu atita chuta Lindsay chuan du tok teu engei du soyula Alex chu khoi su atia atha khati mai tu kha ne kan du chu pujai sonan hospital a mulok che duwa angak mek che ni enga ma soi puilok che du mai nia hetianga ha sa taka in huai khyang po hi kan tum lova thuoi takin local la afela ni mai atia Lindsay chuan chu zong chu mo ani chuan kalo kalang ma sa ka thiam pa Alex khoi dawula engtin ma ti suang chu atia Fergus chuan athalom atia ma se akuk tak chuan Alexi an kaliam vele anaw te chu sui saturin ativek to thoni tin damdoina an kal don lo bok heng mi sul ho hian damdoi in an hrai royanga ti chuan hotel pakhata David chuan alo nga ka ran tua Lindsay hi pong sulan tum ani be mai chu chutia an hrai tu che chu Alex chuan kal tir su thil thalawa thleng don tia khel tu hi an omina khata tat mai chu vele nilo tin Lindsay ko chu vachela Alex nga tinge engkima thadona lom atia nilo Lindsay thil diklawa thleng don tlata khriat na ka nei ni atia Fergus chuan nawa thla watla a boi thlak lo zong in chet lang o atia chuta Alex chuan o khrelia kung fui thiam em kha mani inven na khop chui thiam ani lom ni ti thom a khrelia Alex chuan o thiame ke inveng thei ti na changa midang ho chuan he pa hian tu nge biap a deu ni ro mo ti nan hoilet deu hu maya Alex chuan a soi chun zom zera ka thiam ho chu tlem te an ni ka tet lai chuan ka thiam ve thun lutuk ma se tu na chuan eng tham ka thiam to lo ka thei hil le deu vek to ti na tong le a o nei chuan a poilo yo khada vek mayang ka pui don chenia a gon ti le a Alex chuan ma se mi som lai an nia kan he don am ni a han ti le a Fergus chuan chutia Alex a tong no no khria chuan makatia anuya zaboka chuta hepa hi a deu to ni hi kan kal main kan sui salolo don em niang ani lo chuan a nok thei don tlat tin anaw te chu mit maya soi sagule din po ding thelo tu kan siamang cheu atita ti chuan Alex lam chuan va pan na ya Lindsay chuan nilo ti ma se an chelbet chu vele Alex chuan o khrelia film khowang che ike khamhang tong kai la uluk devin ding hetla balance lo mi aswang che ti ria khia ti chuan le an ron be don ta Alex chuan a o khria chungun takin ngai thla chumiang chuan a han che tron ta misual panhi chu apek lu ta pop maya chu vele o chuan tot let la in siam kam la an ron pan huna che lo khoi leang ti na lo soya chu o chu khoi tong lo kal nge khe mai lova ma se an in sual buai lak lo to o a khria tanga che zel chu ani to mai a ke chu aman lo na po gai to wa ate deulaya kung fu a zir ve thun bak kha chu ti tak zetina ke hi a mang to ngai lova ma se a ma oma piang chu a pek tu ta pop pop mai ti chuan an zinga me che pakhat om kum som li vel ni tu ka ngai nu po khan ral khata tang chuan alo ena Alex chuan o chu nu o chu ni na khadeu tlat mai ma se eng tin nge ani theyang eng poni se mi sual dang chu local zerin a ke mang chuan alo hne ta vek maya a to pa chuan Fergus che kha ading ta Fergus chuan hetiang point ne lo mo
in valak tlak lo hlom ve khoi nge ke man kan tuk dalange tin Alexa chu ava ve ta than maya chutia ave than pa chuan anau te chu nep lutuk tin a then chu a han tlo le deuh pop boka chuta le Alexa chuan o chu khale ya agon ne khuna chei ku na nga chuan nung zongin atu khum lama ipet pop don nia ti ri ani Alex chuan chu o chu khoi tong local nge tia khriat tumin a han hoi kwal le zawa chu vere focus chuan agon nek phei ta pop mai Alex chu aloi ring man ta haulo a han on ve deuh hlek tak nangin a oma chuan a nek ri ta pop maya focus hi palian le chak tak ania Alex chu atlu ta pop mai chuta le focus chuan ka voi khat nek po diak lo turin min ti buaya in la ne lo zui mo tin in ti thei tak chuan han hoi kwal vela anau te chu an lo tho triama boss that lo lowang an lo tia linsi khalo kal naya du tok teu khongain du tok angu alo tia focus chuan kanau te du tok a khoi nuwa kan du tok mayang mo a teu lo mai anun na hi zan na kan lang ha lang atita chu vele nung lama tang chuan tual that tu lo kal ni lo kha du tok kula thang ti tho ma lo ya an han hoi le ta nu pakhat alu khumin a mai hle de tlat le an taksa dang zong po ko fual wa ga na kho de nap mai kha ania fagas chuan i o chu moi hle mai ma sei thu soi ro i sei sual deu chuang khoi mo i o moi boka email takpo hi amoi nge yang han en chiang ila tin en chian han tuma chunu chuan lokal nai chu ko o chu amoi ni mai thei ma se adang hi chu amoi vak lo nia atia focus chuan anau ten hena chuan henu hi loman betang chu tin lensi hotela an foi huna henu hi focus hian nom chen pui tan adu ve te po ani ma na chunu chuan ka meli mu du tak zet chuan ikut zung tang pakhat nen kanin thlenga nga yang atia focus chuan athu soyom jia chu a khelo te rang mai engnen po ka phalalom email chu han te dang chiang phot te le an tia chekala han thukan so sowa chuta le chunu chuan i chiang chi amo tin alukhum chu muang changin ala thata amel an han mu chi mai chu an en dau maya hetiang anga mel tha hi an la hungai lo chunu chu nui va chung chuan khaile ka mel chui muta ka do chu min pe ve gole tin a kut chu kan thaka chuaka focus chuan iti tak takem ni ka kut tel lo te hi chuan en tin nge hun limom takam han pui theyang che tin alama po nai a han tuma ma se voi le khata chunu chu nung lama a thlok phei deuh pop ang mai hian a om hla deuh dok maya ka soi to kha ikut tang le ka mel mu kanin thleng ani kha ma si kha thiam lo tlat min pek don lo chuan ikut tang dang kha ka mo don ania atilia focus chuan athu soyom jia chu kha tho ma se chulai nu mel thove tak mai chuan achunga engma ati thei aring lo ni a thalom ma se hun limom takan man dun phoda ngai ni tin vapan nai la tuma chuta chunu chu a vir deuh pop phiana khriata engemaw hi akan vom phei fuwa maya thli thawang mai hian a deuh suaw mai chu vele focus ko zung pui le a ko zung teu chu bung ta mok maya leya chuan abung le lam chu atla ta tap mai ka kut hi ti in nat ti tak chuan arak ta chu vele Alex chuan henu hi ni chiang mai ka benga thelo soi zel tu kha ti na khathiam ta boka midang ho chuan maktin an phok ta hu lamaya chet langam po tu manom ta lo chuta focus chuan nang nu kha ka that ve don che tin theilo chuan a kon tho le ya chunu chuan o ila khathiam chuang lo ni mo tina ko chu han vai le papa a eng deuh chuai hena khriata focus on ding mek chu atlu le tan nok mai a ke ding lam chu angal china chuan abung mok mai hi lo nia thisena chuak na sa chuta za chuan na tin rak na sa to khop mai anau te hena chuan damdoina kan kalangai tin arak ta chul maya masatu ma chingam anom silo chunu chuan ati rote khan ka thu soi kha oila ikut tang pakhat chi ba ka di lo chia masatuna chuan ike thlengin i chan ta ni kha atita lela ma hoya Alex te chu avapan naya lensi chuan a hlau kher mai a mel po en ngam lova Alex chu kwa
Alex chuan alo kwa le ta heo in nun na ka chane mokatia ati nge khatia min hlau deuh in om ti na soya Alex chuan nie kan lom na tuk ma se ka thian nu hi ala thong dewani hi i khathiam don nia atia a tha ti na hoi kola Ferguson hena chuan zan ina thil thleng i soi chuak tu ani rawa tin medang ho zong po kha ka chan chin le he thil thleng to phot soi chuak chu ka hon zong chuak la don chu chuan enge ka ti thei po in khriat to ka be sei ni atia Fergus chuan kan sei lawang khong ain min ti nat bel to su a han tia midang ho po chuan nie engma kan sei lawang kan dam chungin kan soi chuak lawang an tia chuta Alex telam chu hoin hemi te pani hi in lo khoi to tu ani lawa phuba la ka ne mo an ma ni ti buai khum phun poni se phal ani to lo atileya midang ho chuan ole tin lau takin asoya piang chun lo chang zela a tha tuna chuan mi lo zui to ole tin Alex te pani chu kai thowa pon lama chuan an zui chuak ta Alex chuan lom thu han sei pod uwia wa ma se atong chuak ngam chia lawa chuta taxi lo tlana ole ikal thei to wang tin chunu chuan taxi chu a phak din saka Alex chuan kan lom lu to nia tin taxi chuan a han honga Lindsay chu lu ta ma se Alex chu lu ve han tuma mei chia chu kha lom kal thei to chu nang chu ila kal ve thei thei nem alo ti ta chu ve da Lindsay chuan ni lo alo tia chunu chuan lau ma ta che New Year ka tong lo kal kania ka kon zun na ma che ka thui hwai ka chan to a chu wangi min trompui tu ka ma molom kan ti zo huna ka chua zare nang che atia Lindsay chuan nilo Alex ibula local ve zo kang atia chunu chuan nula achi lo thagum thona thisen le thol thana chung chu i mu ve ka du lo ni atia apoi lo ka hlau hleinem Alex bula ka ompot chuan atilea animo Alex hi idu vio nemo ma se ka soinon leang i local ve do ni chuan i kutrang pakhat min pe ka nga yang atile ta chu ve le Lindsay chuan nilo khonga in tin han ngen dona Alex chuan Lindsay min ngai to su chuan athu hi oi watila thazo king ka khria tin a soita voi thum ka chia nga i lo lo mani chuan engpo theng se min dem lawang chu voi khat an tia Lindsay chu man mo takin taxi chunga chuan alu ta an tlan liam ta wata Lindsay tlan liam chia ti a chuan Alex chu enga moti zong takhian a tho ben huai maya a chan chu Lindsay hian adu ni ti a khria chu wangin abula tamadu lova khaile khoila mangai kan kaldon le tin Alex chuan azota milo zero atia ichin deuh khang ka benga thui ron soya engtin nge midang khan kha an khriat ve mi lo I o kha ke chuan ka khachiang hle sia chuan ka che dan te kha khatiang kha kala thiam ti po ka khalo engtin nge voi le khata ka thiam thut thei dan kha le a han tia chunu chuan min zui zela ni chuan I zona chana chu I mu zerang khang ayau pui zok le bon zok po khai le ti thei don ani atia ani le eng ber mo kan ti dona tin Alex chuna zota chuta chunu chuan Alex mita tak chuna ena mi tha tu kan nei ma se heng lai mun vel hi ka bel ve vak lova min pui tu ka momo ni tlangwal meltra chakle fingbox si ka du ni chu wangin nang ma hi ka thlang ta che ni atia ani le eng wanga tha tum ni tunge chu I chunga eng thil nge ti tin Alex chuna zot lea chu chui buaina tu kan ni lo min pui hi in ha chu ni mai atia Alex chuan ole ani chuan ka buaina tu pakhat kalo zot leng che ziong lai kala ni ya eng tia nge nge tiang hen kan in zui don ka zui kan thei don lo che ni ya atia ka sui lok thei lo nin hi khat po ni mai thei than hi khat po ni mana atia chuan zo na min zo tam lo la ka thu hi oila I chunga ka sual lo ni mai tina soilea chuta zet chuan Alex chuan zo na zo bel zel chu achi to lo ti a khia hotel pakhata an vakalta chuta chuan ama room tu chu alo book sa thlap towa abul chi room chu Alex tan chuan an han book thar ve le ya ani chu a room lama akalta Alex ro ti fel ngai te han ti fel zungzunga an na thok te chuan thempa khanu khatu nge ni a mel kan mu chiang thei si lo a ai di man la hi ama ni si rawa
mà sẽ bồi sáng em vangin rom kan buk ti maya enge in lei chin na antia Alex chungoi wangwanga soilo thazo kina khia in kha somok te kan nia chuan kam privacy zongjong khriat le zel chu thadon em ni a hantia chuta na thokho chuan ole milo khathiam don nia chuan I thian nu khan nimin khan agum ka ta chet tho soya hei hilo pe mai ta che tin ka thak chu an pe a Alex chuan ole tin la agum lama chuna kal veta imbol tu kana hanin siam zeta ma se kat kha pe ka ngai ni ti a khet chuaka agum le lam mai ne wangin avakala agum kom kha chu han kek dat data ma se chon to man om lo a han ngai thachina a re deuh dap maya engpon se ti na kat ken lai chung kong kha chu han honga a chunga valuta khanu khale sewak vek hian khuma hian alo thuwa magic lam thil ti tum ni om tak hian mai chingin alo in sok bing khop maya chuta ama hlia deuh tu parda a oma wangin a hmel lang chiang thei chi lawa Alex chuan chiang zo ka a hmel en du wangin a hlia tu parda chu a thiam thil mang khan blade hriam tak ni om tak hian a vom phei zowa parda in hlia chu in hong ta hak mai chu vele khanu kha kon meng ta Alex chuan o ka ti pal hei ka thi no pek che ka tuma tin rang tak chuan le mai han tuma chunu chu a kon thok phei fuwa ni mai hian a khriata Alex honga chuan a kon rek ta chat mai eng di turin mai lo lu chuan tu nei thil ti che kha ka khriat lo ring su pi jo chu nai nen in khriat nei neem atita eng ti mo chu tu nge ka khalo min tharo tin Alex chuan nge na tu na pardai ron keu hondan kha ka khrialom khatiang thiam kha chu mi pakhat chowanom tun hen atong e nge atita Alex chuan kapin hen atongin atita ka kheta pi jo jinai achang chuan pi ta angin a omanga achang chuan nula mel thatak angin ati chuakta engtin mo inin khriamo atia chunu chuan khria e khuyange om na min khuen ha lang che atia lokin I tha tum chu ama chu niem atita chunu chu abuta ngat mai Alex chuan thila kha chuak zuka mandeu khan pi jo chunai khan tu anei thu le aming chu zora ni thu lo soi towa chumi ni wang chuan avila khan ambiru khania Alex chuan min khathiam la ka khoi thei lawang che atita engtina tin hui sei tak le sin tak hian Alex chu ataksa a han ve chuak zungzunga engwang nge min khoi don lo chuni taksa hi ka pot bung vek thei nia atia Alex chuan min khathiam la a om na chu kankal thei lawang nangpo ikal thei lo atia chuta aban chu han pot mak dewa iban hi ila duem a om na min khoi lo chuan ban nei lovin I omangai don ania atia aban zona khui chu mak theiang bek chu nam pot zela chuta Alex chuan na til tuk chu abung tak mai don ni hena khia a kon thi sak to maya iban chu ka tan lo mayang ma se tin ai te tang chuan ban bun kha a phot chu sakta hei ka mu chuak lat atia Alex chuan kha chu ka ta ni kha heng buina nen hin in zom na nei lo avatia ka frialom hei nge ni ka khia he thil mang hian jojina khana kan between che ti po chuan hei ikal san rai towa alung oilo ti po ka khathiam vek chu wangin Washington a hian lo omila kabula nang poi omanga ipi chuan a kon zong e don che ni hi chuta che chuan ke chuan kalo that don ani atita Alex chuan chuti maya tha thei ni lo nia nang ai no ko pui zo patia chu wang tak chuan a lom nang ma hi kam mo che kein kalo ti boy chungin nangin ilo that don ani atita Alex chuan ka thei lawang ani nan chuan kanin ka eng main huat na om hleinem atia chu vele zo ka kha a han khu deuh kha ka aka tong chuan thi sin ro chuaka Alex chuan I thaim a han tia o tha ne china blade lo vom khan jojina lo kale mo ka ti mana kha khan ka taksa ngonga nei ni hi ti khan jojina ka tha thelo chan chi khaimayang ke ain kumsum li na upatowa ka taksa hian angam lo ama om chuan engma ka ti ve thelo ma se ka thiam thil hi ka jo tir che chuan nang chuan ama tha na nim hang thei don ani ati le ta Alex chuan a hnial zel chuan a chunga thil thleng tu ka khia chuwang chuan hnial tam lovin ole ni ro se atita ani chuan zir tu tam takineya
tunah hian abul thut atangin izio tanang abak zong chu naktuk lama tin zoga chuan a han zir tir tan ta Alex chuan uluk tak chuan a chevel chu han ena zoga chu ko fual va moi taka ha a taksa te chu alang de ro maya a hmu nom khan pa ve kham kham ani le han ti ve le ka tiang chi khan a han tia thuilo te chu ti ve thei thina ma se top lam pang chu a thei ngil le thrin chu tiang chuan da ka khat anin zio ti ga chumin hu chuan ole zanina tan chung kan du tok photang tin Alex chu ahum lama kala han tuma zoga chuan lokin ka huma hen imut ve ngai ka bula I om ti zo china hen a khriat chuan inun na ta na him bik lo ati ta ka chuan chuata chun Alex chuan mut na chu a pha amu ve ta zo kani heti lai mek hian focus kha damdoin lama om towa David chuan engthil nge thleng ta tin alonga even mek bok focus chuan min ngai da mangche kan lo chamtlat atia tunghe he tiang thil ti tu hi tin a han zota zoga khan in soi vai chuan ka on zong chuak lai vekang cheu ati sia a soi chuak ngam lo chuta a kha tangwal kha Alexanti kha atita Alexa tin David chu tuk vek lama chuna hoya he pa hian kan nun ti boi tel don ani hi arang lamin ama hi kan ta that photangai don ani tin a thin ran ta khop mai ole episode tot le kan on chun zo manga